cái channel là cái lâu lồng lại việc chiếu ar dễ cho số YouTube channel hi lâu là subscribe lâu anh chân không ai ta mình subscribe sắc turin kan ngen lệ chiếu anh ở tu nát chuan in Diki Azai te pic munom tak tak te kan thlir ho le don ani zai thiam bon hle ani thlir nga lang kan toy big po nila
mi te hi an sang mai lom ani le mi ti sang hi chu li tiem chul ka ti lo thil chu la ni lo Diki hi kan soi to ang khanin mi talented lutuk le mel tha lutuk mai tila kan soi sual lo wang a mel tha ti lo ru la ni lo wa ang po ni sila mi hlim thei em mai mi hring ani na te kan ngai tua thina thalak te mel han muringo po hianin Diki Khawbel hi miril ruthat tak mai hi ni hirin om vetlat mai ni ka ti ke chuan mo amaro chu ngai dan te du dan te pom dan te hin chen lova eng in ngein ngai dan in pom dan chu ka hrelowa ainga po chu ni sela mu anuam hle a zai thiam tia vul chu kan han tiang te khang tiang te chu pani phachi alo ma sela he tiang anga an ron lar chho a trăng hianin ama hian atalen nei sang te anan mu zawa henga hianin mi talen chet takani ti hi phat rual ani lawani azai ngai thale lokang kan sum zum be ram pon zum be ta kan sa ko ri kan ma ni le yan kan zum ze But you're